Hello everyone, hello guys. Mother suit tega tibel me ne. Nang sa nga team melody ho la kha di lui ti la non sa dona voina. Action pa ne. Chuan hi YouTube lama kan da lu kan tuma kan thiam wang te zai thiam kan ni lo select kan ni lo a. Ni om ole tui kan nia chuan tu na hian nin zol pui ti renan di hlui ti lang lo sa dona ni